Doctrinal zirlai zawng zawng te Pathian ni chi bei leh vek ule. Vawiinniah Doctrinal Department te chuan zirlai sawmpangana kohhran tih kan zir dawn a. Zirlai hmasa lam zawng zawngah Pathian pakhat thu then hrang hrang te kan zir tawh a, kan hlawkpui viau turah ngai ila. Tichuan vawiinniah chuanin Kohhran ah kan lut ve leh thung dawn a ni. Kohhran hi a pawimawh em em a, chuvang chuanin uluk takin kan lo ngaithla dawn nia. Bible chang chhiar tur a lo dah hi Mathaia bung 60 chang 18 he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang tih kha a ni a. Lai chang hi chu kan hre viau awm e, chang lar tak a ni a, vaiin kan chhiar lo mai ang a. Lal Isua'n he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang tiin kohhran lo din tur thu kha a lo sawi lawk a. Lal Isua lo sawi lawk a ni a. Isua'n a lo sawi lawk ang ngei hian Pentecost ni atangin khawvelah kohhran chu a lo ding ta a. Biakin te an sa a, member te an insawm khawm a, Pathian bia inkhawm hi kohhran Pathian bia Inkhawmna, Pathian biak eh inkhawmna hi kohhran a ni mai lova, hlim vang te, member tam vang te, kohhran hausak vang te, biak inneih that avang te in kohhran hi a dik a ni ngawt lo. Tunlai thalai te ah rual awhna a nasa tawh a, kan unau thenkhat te ah Pathian pakhat betu ni lo te biakin ropui tak tak an sa a, instrument ropui tak tak an nei a, thalai te tan chuanin a rual awh thlak em em thin a ni. Mahse khang tiang neih neih um um na kha kohhran dik tehna a ni lova, Lal Isua din kohhran dik tak kha kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan vawinia kohhran awmzia leh a nih phung kan zir dawn a ni. Pakhatnaah chuanin kohhran awmzia a rawn ti a. Kohhran chu Hebrai chunga Kahal tih leh Edah tih chu Pathian hmaa Israel mipui pungkhawm ho sawina tawngkam a ni a. Tichuan Kahal tih lehlin nan hian Greek tawng Ekklesia tih thumal hi hman a ni a. Ekklesia tih chu Greek tawnga kohhran sawina a ni. Tichuan Ekklesia tih chu Ekalio tih atanga lo kal a ni a, a awmzia chu ko chhuak tihna a ni. Chutichuan Ekklesia tih awmzia dik tak chu ko chhuah, awmkhawm ho, pungkhawm ho tihna a ni a. Efesi bunga chang 30 hmatia kohhran a sawi hi Greek tawngin Korea ke tih a ni thung a, Korea ke tih awmzia chu Lalpa ta te tihna a ni. Tichuan, Kohhran awmzia ber chu kan chhinchhiah dawn nia hetilaiah chuan khang zawng zawng lakkhawmna atanga Kohhran awmzia ber chu Lalpan a ta ni tura a koh chhuah awmkhawm inpawl khawm ho te tiin a hrilhfiah thei a ni. Tiin a dik ber awm e. Tichuan pahnihnaah Kohhran chu Pa Pathian remruat a ni. Helai hi uluk deuhin kan lo ngaithla dawn nia. Genesis bung hnih chang 18 kan chhiar chuan mihring amah chauha awm hi a tha lo ve, amah tanpuitu tur a kawppui awm mi ka siam sak teh ang tiin Pathian khan a ngaihtuah a. Tichuan Adama chu tui takin a muthilh tir a, a nak ruh pakhat a la a, chu chu hmeichhia a siam a. A hmeichhe siam chu Adama hnenah a hruai a, Adama chuan, Hei zet chu ka ruh ang ruh nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a ni. Mipa laka chhuah lak mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chang 24 ah, Chuvangin mipa in a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan, tisa pum khat an lo ni tawh ang tih thu hi kan hmu chhunzawm nghal a ni. Adaman kalsan tur nu leh pa a nei lo chunga a nu leh a pa a kalsan anga tih thu lo lang hi thuril thuk tak a ni a. Paula pawhin hei hi thuril thuk tak a ni, Krista leh Kohhran thu kei chuan a sawina niin ka hria tiin a lo sawi reng a. Paula'n a sawi ang hian Genesis bung hnih chang 24 thu hi Pathianin a nupui tur Kohhran hote min rawn zawn chhuahna tur thu a nih avangin a rilin a thuk em em a. Khawvela Kohhran din hi Pa Pathian chatuan remruatna ngei a ni tih a chiang em em a ni. Tlai kha chu tikhan sawi viah vak tawh lo ila. Pathumnaah Pentecost nia Kohhran a lo ding ta a. Lal Isua'n he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang tiin a sawi mahse, khawvela a awm lai khan kohhran chu din a la ni lo va. A thawh leh hnuah Thlarauvin a zirtirte hnenah a rawn inlar a rawn inlar khan Jerusalem khua kalsan suh i tiin a chah a. Zirtirte leh anmahni zuitu mi 120 te awmkhawm Laiin Pentecost niah Thlarau Thianghlim a lo thleng ta, Thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a, chu chu miten mak an ti hle a, thenkhatin zu ruiah an lo ngai ta hial a ni. An zingah Petera chu a lo ding ta a. Thlarau Thianghlim dawngte chu zu rui an nih loh zia sawiin Zawlnei Joela'n, Pathianin in hnungah te chuan heti hi a ni ang, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang tia a lo sawi kha. lo thleng ta a tih thu kha Petera khan a rawn sawi ta a. Israel faten Isua, Messia, haia Kraws-a an khen beh thu leh thihna hniha a thawh leh thu te khal Petera khan a sawi chhunzawm ta a. A thu ngaithlatute thinlung chu chhun angin a lo na ta a. Petera leh tirhkoh dangte hnenah chuan, Unautu engtin nge kan tih tak ang? An ti ta, Petera'n ti hian a chhang ta a. Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh lo tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 37 atanga thum riatah a lo ti ta a. A thu zawm apiangin baptisma an chang ta a, mi 120 te chu mi 3000 in a belhchhah an vaiin mi 3120 an lo ni ta a ni. Tichuan chumi ni ah chuan chumi ni Pentecost ni ah chuanin Kohhran hmasa ber kha a lo ding ta a ni. Chuta Pentecost nia Kohhran hmasa ber lo ding te pianthar dan chu kan lo zir leh dawn a ni. Pentecost ni hi khawvela Kohhran lo din ni chu a lo ni ta a. Pentecost Kohhran leh Kohhran nia inchhal Pentecost Kohhran te leh Kohhran nia inchhal ve ten rualkhai taka kan pawm tlan chu a ni a. Nimahsela Pentecost nia Kohhran hmasa te kha Pentecost nia Kohhran hmasa te kha engtin nge an pian thar tih lam erawh chu kan ngaihtuah lem lo. Ringtuten keimahni duhdana chhandam nih kan tumna hian awmzia a nei lo em em a, chhandam theitu Isua Krista thu anga chhandamna kawng kan zawh a ngai tih kan hre reng tur a ni. Chhandamna kawng dik kan hriat theih nan Pentecost nia ringtute pian thar dan kha kan zirlai buin tlemte rawn dah a chu chu kan lo en leh ang a. Pentecost nia mite pian thar dan kohhran lo ding hmasa ber ten eng thu nge an zawm, engtin nge an pian thar tih hi Kan chhui tur leh ih kan entawn tur a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a, tun thuthlung thar hunah chuan. Chuan pakhatnaah chuan Thlarau Thianghlim an dawng a, tawng thar tein an tawng a ni, Pentecost nia Kohhran lo ding hmasa ber te kha. Thlarau Thianghlim an dawn avangin Thlarauvin a tawng tir angin tawng tharin an tawng a, keini pawh Thlarau Thianghlim baptisma kan chang ve tur a ni a, hei hi Lal Isua'n Pathian ram luhna Tana pawimawh thlarau pianna a sawi kha a lo ni. Pahnihna an thinlung chhungah chhun angin a na. Isua Krista chu Judate tan chuan tlukna a ni a. Kha kha kan lo chhinchhiah dawn a ni. Isua Krista chu Judate tan tlukna a ni a. Mihring anga a lo pian hma khan ahh Pathian pakhat chiah an lo bia Judate khan. Mahse kha an Pathian biaka kha mihring angin tlawm takin a lo piang ta. Isua Krista kha Pathian kha Isua Krista kha Pathian a ni tih kha an lo hre lo a, an lo hei a. Chuvang chuan Isua Krista chu Judate tan chuan tlukna a ni a, chhan chu an beisei an beisei Messia nia an rin theih loh avangin chu an tlukna tak chu Pentecost nia Petera'n A rawn tung ding leh a, Isua an khen bia ngei kha Lal leh Krista a nih thu a rawn tlang au pui ta. Chung thu an hriat chuan an thinlung chhun angin a lo na. Judate anga Isua haitu kan ni kan ni ve ang tih hi a hlauhawm em em a. Isua lo Isua lo Pathian dang a awm kan ring tlat a nih chuan Isua khengbet nawntu kan ni thei tih hi kan hriat a pawimawh em em a, Isua chauh hi Pathian a ni tih kan ring tlat tur a ni. Pathumna Isua Krista hmingin baptisma an chang. Thlarau Thianghlim dawng leh Isua hi Pathian a ni tih hretute chu an sualte ngaihdama a awm theih nan Isua hmingin baptisma chang turin Petera'n thu a pe a. Petera thusawi kha ama thusawi a ni lo a, Isua ina Umm sawi tura a rawn ti a nia. Ih Petera kal tlang khan Isua'n a rawn sawi. Chuanin keini pawh Thlarau Thianghlim kan dawn leh Isua Pathian a ni tih kan hriat mai hi a tawk zo lo va, kan sualte ngaihdam a nih theih nan Isua hmingin baptisma kan chang ve tur a ni. Isua hminga baptisma chan hi Isua'n tuia piantharna a sawi kha a ni. Chuan Kohhran nihna ril tak chu Pathian thuthlunga Kohhran nihna hi a ni a, thuthlunga Kohhran te chu khawvel mite lak ata awm hrang tur leh danglam turin min ko va, a tana thianghlim reng turin min beisei a ni. Tuiah leh thlarau a piang thar tawh te chu a tana thianghlim reng turin min beisei a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Tichuanin ka kha kan veinia kan zirlai zir te chu a ni a, a pawimawh em em a, Kohhran Pentecost nia Lal Isua'n Kohhran a rawn din a. Tichuan, chu Kohhran lo dingte chuanin eng thu nge an pawm a, engtiangin nge an inzirtir tih hi kan chhui a pawimawh a, mihring phuahchawp leh mihring dan phuahchawp mai maia kal tur kan ni lo va. Kohhran ding hmasa te khanin eng thu nge an pawm a, engtin nge an inzirtir, chu midung zuia kal tur te chu kan ni tih kha Vawinia kan hriat a pawimawh em em a ni. Tichuan kan zir chhuah te khawvela kohhran din hi Pa Pathian chatuan remruatna ngei a ni. Khawvela kohhran lo din ni chu Pentecost ni a ni. Kohhran nihna ril tak chu Pathian thuthlunga kohhran a nihna hi a ni. Pentecost nia kohhran lo din khan mi sangthum 120 an ni nghal. Thuthlung thara chhandamna thuril hmasa ber chu Petera a ni. Thuthlung thara chhandamna thuhriltu hmasa ber chu Petera a ni. Zawhna te pakhatna, Ekklesia tih Ekklesia awmzia dik tak kha eng nge tih a ni a, Ekklesia awmzia dik tak chu kohchhuah kohchhuah awmkhawm ho pungkhawm ho. Tihna a ni. Kohhran tih awmzia ber kha eng nge ni? Kohhran tih awmzia ber chu Lalpan a ta ni tura kohchhuah awmkhawm, inpawlkhawm hote a ni. Isua Krista kha tute tan nge tlukna a nih? Isua Krista kha Judate tan chuan tlukna a ni. Kan sualte ngaihdam a nih theih nan eng nge kan tih ve tur? Isua hmingin baptisma kan chang ve tur a ni. Engtianga awm turin nge Pathianin min beisei? A tana thianghlim reng turin min beisei a ni. Khang zawng kha vawinia kan zirlai zir theih te chu a ni a, Lalpan kan zirlaite malsawm rawh se. Amen.